kan zir le tu chu do while loop ani do while loop chu while loop ang chia ma se tle ma zia dan dang set kan ni ya kan until na in so kaya do nila azia dan na syntax akatle min dang de wan ni ya in variable n so diba equal to 0 ai kan initial state to ni kan initial value to ni kan man to do kan ya nga tian ai open bracket chu le close na bracket chu te kan ya nga chunga hian block kan zia to kha mi chunga hian bracket kan hi te chunga hian kan zia thei ni chuan ta hian antenna printf and number khalo print don tai la number print ni la chu ko ni the an kila number ni na indu tan kan ne chuan heta hian in continue zen na torin n++ kundang chuan while loop do while to ta hian while and zer na chuan ta hian semicolon hi da the in lo to heta hian on lo wangin heta hian while kan zer chuanin semicolon da ngai lo ma se do while a chuan heta hi while heta noi lama wangin semicolon da thein lo to ni chuan n hi sai to angkhain while loop ang chen me n hi ten aya te chu chuan kan ni thia like condition ni chu condition statement ane continue na to le continue lo na to thuk na siam tu hi chu kan do dan in hei do le 5 te point te ai 5 lek te point da the ai do za kan ni 100 te sang khat te to na kan khe sa chuanin som na khidai la hi te na ni huna lai hi loop hi stop down ni int hai lai hi in ka te ni int chuan 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 khat ta hian minus equal to da chuan 10 te lang chuan enter nan hei hi 10 te lo ti la an let ling chong kan print do chuan hei kan decrement ve thunga chuan hei hi an let ling zone kan zet ve thunga hei hi 0 lo te tai la hei chu 5 po man da thei kan do za thuna kan top thei ano chu kan thu ni 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 5 fa lo top tiêu don ta 5 kan zet me 5 kan chau lo do tai la hei sam khat lo do tai la hei zakwa sangkwa le pariat panga lo ta la sangkat minus sang katiang ret khanin he chu kan du dan kan di nang lam thea kha du wela ni welu ne na dang lam na zu ta hian ni welu panga yan chon ta hian wel kha oma ta hian condition kha kan ge ka chuan helai hi amno la thua kha du wel man na osam the chu ni